ole pathian khoi na le in hun tha lom ni ko le a august tha ni li na ang chuang ka le ta reng me a kum chan ve kan lo hang liam le ta der me a chung ka ra chuan tun ta sang hi som hi panga kan man to tharuk thasari kan man liam to a khan lalpa tan enge kan ti ve ang le ti kha ruwa om sela chuta chuan ke ni pon ti suan tam tak kan lo ne a hoi ni thengin a za ngai na in hun tha na pe a ti chuan hei ril ruwa thu fing te bung ni chang kha changa changa hi ril ruwa karon ngai a om tlata a chang li le chang na hi kan thu pui tur ani don ni ma sain pathian tu tiang him ilo ngai thangu thu fing te bung ni chang kha changa changa ka fapa ka thu te idona ka thu pek te I khol khom ma fin na lama I beng I chita I thin lu fiat na lama tan I pek chuan ani fiat na I awa fiat thiam theina po I au chuan tangkarua anga I zona ro phum ru anga I zon chuan lalpa tina chang I lo hrianga pathian fiat na chu I thar chuakang lalpa chuan fin na pe thina aka atang chuan fin na le hriat thiam na alo chuak thin ani lalpa lo tu kan chi te man se ole heta kan han chi ta kan khan fin na wa ti ni a thu pu ya hian hela ya hian tu tilaya pa te thu soi nu le pa te chung pu te thu soi zom chu man som na ni thu ate ania hetilaya tangkarua anga izona ro phum ruk anga izon chuan lalpa tina chang ilo hrianga pathian hriat na chu I thar chhuak ang ti lai taka hi rel rual lian em me pakhat chu tangkarua anga izonna ro phum ruka izon atiang hiam nal isu krista pathian mangai na le khongoi na kan tia he hun tha kan tia voin mi thengin khongoi na rong bol na kan tia kan soi a chu ta chuan hun tha min pe a voin mi a hian kan sum le pai kan dam kho chhona tura sum le pai kan ele bar zon na kong kan buai puya kan in pek na ang hian nal isua hi zong ta ila pathian thu hi lu chil ta ila ke mani a tharau thiang him om puina nei thei tur khopin buai pui ve ta ila engwagin nge voin ni hian ka hol soi tur ka nei lo kan ti ang ti hi kan ril rual lian me ni hei ke ni nu pa po hi ti hian sum le pai e le bar zonga kan phak tokin kan han thok ve a zinga kan thowa kan han intify a ti chuan dor kan kala ti chuan jing dar sari chan ve tiang vel hai kein hong china kan kala chuanin tlaya daruk kan khleng deuh zia tun lai chu tu tiang chuan ni khata kan hun mana hi dakar som pakhat dakar som ang hi chu kan zong ti lak sum le pai hi chu tianga chuan kan ril rual lian em he tiang tak hian pathian tang hian kan nun hi in tlan ve ta ila he a bible hi chip ila zong ila keima ani a tharau thiang him pol na om thei tur chuan I bible te chhir hnemila tong trai hnemila lalpa awila engwang nge voin ni hian I pathian ne na kan len dun lovang le a tharau thiang him kai hruai nen engting enga tinge kan lovang le ti kan ril rual lian khop mai chu wang chuan helai kan tangkarua kan du kan mamu ang chi kan han tana keimani tana kan dam chung hun reilo te atana nom sak na du awanga re thei po huama har sak na sang kara po thei top kan chua sum le pai kan zon ang hian nal isua hi zong ve ta ila zong atu te po hian pathian hi aro pui zia le amngai na kan soi ai hian voin ni han kan ka atanga chuak nin ber tura ka gai chu a thu hi ni ka ring ni ei I mi tam tak chu
pathian thu ka hul top ke ma soi tur pho ka nei lo kan ti hei hi chu i ti tak zeta pathian kan zon lo wang te bible kan thiar tlem wang te ani in ga ringa ke ma do ngai ve da na chuan tu tianga chuan pathian thu hi ama khop mai i kong dik kan zo do na kan ti emo kan ti hian tia kan han ti ve chang chang po hian har sat na sang sang in min lo tlak boka bible a po kan hmuwa mani she om poisa lovin ti ni chunga chuan do da na sang sang dal iswan na po kan hmuwa ti khan keima ni a po dal iswan hung kan zui na kong ani wangin tluang pur mi fak mi lom hlo tura kan lo in nga ya chu chuanin keima ni nuna mi soi sel na le mi dem na te mi in achuti khati min lo ti na te kan han kia khati nga khan kan chau pha fo ni ke ngei po ka ni thei to pin ti hian kan be ve a chuwa chuan a kalo dai sual na sat to wanga midang te na i anon dai sual ve lo na tur te a theyang to ka phak ang tok to ka soi ve te a in ti fel a in ti tha ti ang chi te ka dong hen kop mai a chan chu an tharau bo hi ka hlawa in chir ve hi ka hlawa boina hang kong di ke mo kan tia kan zo reng zok lai hi i chu mi kara chuan adik lo zia zok kan in hriat fian na tur chuan bible se hi lo ron chu lani chu wang chuan voinia hian bible in tin nge lung tur min du eng tia in nge ama hnung zui turin min du ti a zok hi bible se hi kan ron nga ya he mi tam tak chu ka ti ve ke po kan i chi tu ma khan mi sermon ka ngai thla chu chun kan nun kong ka in hruai tir fo mai ma se ke ma soi tur ka nei lo fo mai mi soi sa chu chun a se chu ti ka ti ve mai min lo chom tak tak lo mi jing a chon soi tur ka lo hre ve ma se tia ma ni bible kan chiara he tia kan ti ve hian nuwa hi chuan hey bible hi hian bible chang khat tlek te hi ke ma ai tian soi tur tam takin nun kong zo na tura poimo zia la ya kha kan hu chho ve zela heti ang khan sermon an lo nei thina ni ti kha ke ma pon karon chiam kha chu chuanin mi thu soi tha kan ti ringot ang kha alo ni to lo ma ni dai ram zela nun konga kan lo soi ve te ya chu pathian ro puina ani zela ni ti kha sheila hei ke po hi kein tun main heti ang thu soi mi tur ka ni lo ka ti thi chu wangin pathian ko na kadong ve na sa amal som na te tiang hian hun tra tam tak kan min ti ve a soi tur chi ka ni lo a thok tur chi ka ni kein ti ve chi ma se pathianin a chi le a chi lo alo thiar lo je chu hei hi thei to po bible kan kom nu a chuan ka soi ve to mi chu ti ang chuan voin ni a hian kan ni tin khosak na tura chuan kan mamo thok lo chuan ei po ei society chu ti rualin sum ngai nat na tin reng hi na swal du am na te hi swala nei ti kan hmu kan bible a po kan hmu chu ta chuan rin om takin kan sum kan zong anga dik takin kan ti anga lalpa mal som tlak anung tu chuan thin lung thiang him kan photanga ya ama he na kan tluk mu ngun anga ya chu ani lo chuan sum tam tak po nei la an hin lo ti hi ka hmu hen ve khop mai mi tam tak hi an nu le pa te na zar an lo zo ve tam tak te voin ni a chuan a i rui the wanga mani in hnu nei to lo te kan an om kan ria khati ang te an ni sum tam tak kha hin na lo ni lo a to panin be don nei na sa ka bo ka chu ta chuan pathian ne na in lam le du ma se la lal pan min du ve to lo wang a ti tin lung te in kha hun na te swalin se tanan khati ang khan mi tam takalu chilani chu bang chuan sum chu kan mamo kan dam ko chu na turin ei le in bar jong tu kan ni ke ni pe chu hei dor lo man te alo sanga chu ta in lo man alo sanga ei le in alo towa kan tho chu hian kan dor lo man ko min la khu lo
mi sum le pai po kan la ba chi ti ang chuan I mihring thil a ngai tur chuan hlim na tur he ngai hi um lo lung ngai na tur ba kan hu lo ma se voin ni thlengin kan nei ang to kan tha kang to ka kan nu oi ve ni a chan chu Lalpan dam na hri sem na tha min pe thok thei tur min pe tho na tur dor min pe ei le in ba zon na tur min na pe ka ba hian kan hi me me mi tam takin khowai na awanga voin ni thleng a kan thlenga arong kan bol ve thei na tur a hun tha min na pe kai kan hu thiam lo wang tri ka lau chi chu hun tha chu voin ni a hian Lalpan a pe ka che min pe ka hi kan man thiam lo chuan nakina khe hun ang reng hian nakin hun kan mang lo mai thei kan hu fia thei lo mai thei bible share do mai la kan lo share thei to lo mai thei mi thu soi she du mai la kan lo she thei to lo in kan lo beng ngong thei trong về du mai la in kan lo trong thei to lo mai thei ti về du mai la that chak na kan lo nei to lo mai thei chu wangin voin ni a hian Lalpan hun tha in pe nakina in lam le du mai lang in khuak buai in min lu chin thei chung zong ka ngai to chuan voin ni a hun tha ka nei chu na hi Lalpa tan eng tinge kan hlan thal lo le ti ka ngai to chi ke ma nge po hi ke ti Lalpa tan hian ka hun hi ka van in te tlem em ti hian theiang to kin pathian dong bol ve na tin ka phe akam to pa mi te thu tha pathian thu nen te onun phung dan nun dan te ka pha kam to kin ni ka hrin ve chi ato bira chuan heti hian ka sei ve chi en kima pathian da masaro keep god first ti hi ka thu pui chi voi khat bo pel hian mo nun hi min lo bo che thei khop na mi te na min bu dan voi ni thleng min bu dan te hi ka nun vui ka bo pel to chin na wang khan mi ten ka thu sen oi thei lo ka nun dan an hu duk dak thei lo chu wang chuan nun kal sual mo a lo om ni chu wang chuan voi ni a hian ka ringo ta Lalpa kan ti chuan he ta ma thaya kan mu Lalpa mi ti zong ati kha chu wangin Lalpa ti na zong tu kan mi ang ti hi lang khom a chan chu he kan lei nge hian Lalpa ma kan ni tin min kan la se do thiam chang kan ni ti lai ke in zawng na ngai ka ti khop na chu wang chuan kho u kan ni tin ma mo a po rinom takin thokila zongila Lalpa tan hian ho ni khata hian mini som tal emo kuni te ve te bible khoi ngai lo chiar ngai lo kan lo ni pon ho bible lo chiar ve cha lo bul ni chang yan a chiar lai tu kan hre lo ni pon ho rom kha chiar potang ti chuan tir ko te kan lut leng tiang khan kan chiar tu ra la ya kha kan lo hre lo ni pon phek top ula bible hi abula chang ye I chiar ze lo shiat chian le zo ni tu lo pathian thui kan hria kan in ti ani kan lo kan in ti na sa khop mai ini zo na thlang ngat phei chuan pathian tu hi hria kan in ti a tu po han eng mo lai chu kan sai thei de vek ma se anun pui azom zo kan in ji ti la hoi to ni te hi a that lo no wang ti kan mu chu ni thalo chu voi ni a hian enge kan ti chen mo khovel ti li ti la mun tin ram tin a hian thi ri la thu puan hi mo a dolo thu puan he bung ruk bung thum a chang te khan chiar chong ula ti khan thu puan te ami zong hi a thleng ne kan chu lo po kan bible thu mi thleng tam le tu
chu wang chuan he khovel hi thlir ila mihring kan in hmangai tawh lo zia te mahni kan in hmangai tawh zia te kan hma kan sial tawh zia te kan pi leh pu hun kan no pan chawh ve ringot pawh hei kum som ni zawngah kan hnai ve ta chumi kar ringotah pawh hian khovel hi a in thlak na sak tawh zia hi ngai tua chiang la te chu thiam chuan chu do se ti he bible nen hian lo ko thil hi khovel thil hi chu tang lalpa hnai a hun tawh lutuk chu wang chuan tharau a pawl thei a awm tum turin tharau keimah ni a awm mahse chu chu kan hman thiam lo wang ania tharau in min pawl thei lo a ama tan hun kan in pek ngai lo wang hian nun kong tha lo kan zawh fo a mi that lo na lai mi dik lo na lai kan hmu fo ni i hmel ma hmangai ro kan in tia khoi nge kan in hmangai ngai tua chiang ve kan mamo ate tan sawa kan that hian enge hlok no kha chu heta pharisai te padan tu thei ti bible a pawh kan bu chuai chuan kan mamo lo ate ho pawh hian kan la mamo the ti hriat tu mihring dam chhung hian in mamo lo kan awm lo naktu ka enge thleng dawn tih hra lo hian enga te kan chapo em em voin ni hian thi thlamuan na tur nei lo tur hi kan tam lu tu adning a christian hi kan tam lu tu bible a kan bu lem le bu tak lo to za ro se ti kan thin lung put mang adik lo a pathian ta na kan in pek lo chuan a hnung kan zui na konga pathian du dan nun kong kan zo lo chuan chung kwa pro kan tim lo keimah ni a pawh hlim na ruk tak tak kan nei lo lawm na tak tak pawh kan hmu lo lo in zawt ma lo in en lo nang ma ni kha ke pawh kan hian voin ni a hian ke nge pawh hian in zia kalangai zela wang zo ka het pi heng sermon te heti am te hi ka da ani ke in fu na zela chu wangin sum le pai kan dam chhuah na tur kan mamuang bok hian khovel thila kan dam chhuah na tur kan mamuang bok kan nun na tur chuan lalpa kan mamua he bible hi ka mamua ti kai ru bible khoi ngai reng reng lo in eng tin nge pathian om lo aniang ka dil na min chang lo ani kan ti ngam le ama tan pawh dar kar khat pawh ni lo minute sawm pawh a tan hun kan in pek phal lo a hian eng tin nge kan hnenah pathian a in puan ang le ti ro mi kan mamo te na min ngai sak lo hian kan na thin ti ro kan ngai sak ten min ngai sak le lo hian kan na thin ti ro kan hmangai ten in hmangai le lo hian na kan ti ti ro kan mihring ni na pawh pathian hmangai na khat in voin ni a hmangai na wangin a khongai na wangin a fapamal nei chun min pe a chu a fapamal nei chun min pek a chuan kan tor ai zong zong tuarin cross a thi nei miron kana a chan dam kan ni the na turin ani na ron tam chu mi hmangai le tur chuan ke nin ti ve tur kan nei lo
rồi dù chăn đấm nó thanh tu cắn lâu lung oi về cái ngót khan Lalpa lung oi về cái lâu lấy cái gì cái ring cái tị khan alo kan rin na khan ling khen na ngin rin na chu thil ti thang lovin thi ani ti ve tur kan nei lom anung kan zu ya hian kan pathian nung kan zu ya hian thil hi ol sam tu pa kan ngai hian lom kan ti sual kho ni tu chuan lom kan nung kong nung ti di go kho ne ro chu wangin ti ve tur kan nei ama nen lam kan palangai kan ti ve tur chu he bible hi kan chia langa ama nen na thu kan bible kan chong ti lang te na ni pathian kan chong ti chu thu chuan ke mani nun min kai shoi chu zong zong kan ti ngai chu ti ang ti na chang po she lo chu ti ang tu po hunin ke phal lo pathian that zian ma ti wa kan tui puya a tha kan ti chung nen na kin a shem hun ni kan pan or ang ti tu lo om deuh si a thik thu chiat zia te kan mu thiam lo mi a thiên thuk thik thu hi chia sin a that na lai zo thi kan in soi bua hei hian a lom kan nung kong nin ti bua ya pathian lam kan hmoi thei lawa kan mu thei lo fo ni van ram nom zia tur kan sei ringa ta shem hun ni omani ti te kan soi khat lu tu voi ni hian van ram nom zia tu tem lok tu chuan mo kan chung kwa kan mi tin nu na ke ma nu na cheu hian ke ma ni nu na cheu hian kan nei to ka kan nu oi kan ti me kan thil thir da na dike chu van ram nom zia tu kan tem don chuan ke ma ni kan mi tin nu na hian kan tem lok tu voi na lung oi hei thei lo mi that da lai mu hei thei lo a chu ti khati ti reng chung hian mo van ram kan kai lo wang he le ya po se omi ti kan ti ani ti ro lung oi na re mu thei lo hian in mo lalpa kan ti ve sa ti ani ti hriat tu pathian thu hi a ol sam zawng ni thian kan ngai tu a that na lai runga thi kan ngai tu fo wang hian lo nakin om lo wa kanin ta sekanan min bu ke poi kum som nga ka thia ka dam ting nem ka shelo nang mi po tu ti ang chuan kum chu ti za in dam don ti hi in chenok lo na kuma ka tiang tingot chu tu la po khan chil ha kin ni thi dai thei tu in wang po ni thi dai thei tu la ya phei chuan amu le kan kai tho zo lo ti hi tam ni tu chu wangin ho kan ni tin no mo kan zon ang chi hin lal pai zong ama nen in pol thei tu le ama nen leng za thei tu le ho in bo sai tha lo he thin lung bol ho tak hi mo ama temple ai chan te thong lo kan la thu po a so yang kha
ka thin lung sual bol vo hui ten pula ram chan ti ngai ti tur chuan ho he bible a han ki rang ngai to na che diglo kan nei ang chuan ama salama ka I pe masalama kat segan kha nang ma I na ngai angin event te mangai lo atiang kha I me I huwa da po mangai tung chong chai sak ko idu nang ma ichunga tlatura nga idu ang sin mi chunga potiro atiang khan mi kan soi sel china te mi te ta la kan du that lo em ang khan ke mi ko adu ka lo ke pan kan za ta ne mi so chang lo se ane